po penitin hun man dan kha ka tian ni se ka ti thailu tuk ma se ani lo achan chu 4-hour lecture 4 hour se lecture class ani ta 3 hour hi posting class ani ta 7 hour chu ka tian 24 hour 7 hour chu ka tian akal tamai kha ni ta chuan YouTube vela te Google vela te han search taula life as a medical student or NEET aspirant or IIT aspirant JEE aspirant te khan ti taula han search taula khata khan dakar som pahnih te an zir tling ta mitam tak tan inspiration ani rualin thren khatan kha chon depressing ani thaya achan chu an zirang khan zirte khan lo tum ve ta zirte an du ta ma se personal problem emo health problem emo family problem wangin an zirang khan an zir thei lawa khamiril ru khan an zir ai ka zir hniam emo ka zir thling lo emo an mani ka tiam lo emo ti naril ru khan a depressing thei em a chu wangin khatiang in n9 depressed don ani chuan khatiang kha en lo la nang mani to ka ni tin darkar khat emo darkar ni tal consistency de ve ni tin khatian han zir pui la in hlok em a chuan a tlang pui chu YouTube velan ron upload he chu an kar khatta an ni khat an zir nem better tur ni ate video te khan chu ta kai po hai tian karot fake tam mai ani khan fake te po tam mai a ma se an vai na fake aniam ka ti chuan ani lova chan chu exception anom hei topper te chong khatian an zir tanga ma se topper vek kan ni thei lova exception hei topper te chu minga tang topper mi za mi som mi sing khat ta topper te khan ni ta kan vain kan topper thei lova top rank 1 te kan ni thei lova kha wangin na trend hi chu zir pei pol te no ma zir pei lo pol te ma chon consistency te va kal te khanom ta khatiang wangin ke po hei tin karon fake ta maya chon tuna hen option ga nia kan post me ka kani tin hun man dan fake lavin real life in mu in du chuan comment na te khan lo soi sakola chuan hi mi video ahma biro nan tia khang te kha na in ti chuan mi lo soi sakola comment na khana chan chu a shooting le editing tan hun a he em a secondary lo te po ni se shooting le editing hun kha chu a he em a kha wangin khatian in ron comment kha chuan min motivate ta next video tan khatian min chok phura video shoot du na ril ru te min pe a chuan himi video ka upload ma po hian Instagram ma ka story ate khan ka upload ta a trailer angin kha wangin Instagram ma te min lo follow sak vekula next video ka upload ma pon khatian ka ron upload je langa chuan next video a kanin hule vek donia stay healthy and be creative bye bye